Ton chuma po hian ni danga kan ngai thlak ang thowa khisrap thlak le dangdai tak mai kan ngai thlau le dona video te abula chang atop thlengi milo ngai thlak sak le cheu donia kumsang ni som pasari ania India khopui Delhi Rohini sector 15 a chuan chungko pakhat chu chengve in hemi ti chungkwa hian paber kumsom thum pangami pangkas mera le anupui kumsom thum panimi priya merai te baka anfa komni mi lek nei sate chu an chengve meka pangkas le priya te hi college an kalai tanga in sheto ni in an pahni hian anin kom ngai thin hle maya chutia in kom ngai ta chu anin kara chuan in chena mai ni lo mangai na chu lo par chhuakin college an zo vele hian in mangai takin anin nei ta a hetia anin ei nu apo hian an pahni chuan an hlim em ema chutakara an hlimna te zwal turin priya chuan anin nei atanga reilo te ya phiar fanu chu hring te hlavin apasal nian chuan an lom em emaya ma se vanwai thak tak mein an fa phiar te chu an boral le ta hlo mai hemi nu a hian priya chuan fapa ne sa chu a hring le ta ani kumsang ni som pasari October ni som ni pali ani a hemi zan hian pangka sa chuan anupe chu an restaurant a kaltura washirin ama nena in biak chu adu wangani a heti lai hian pangka sa hian an ma ni restaurant nge hi a in kolmeka te chuan pangka san anupui a shildan chuan hemi zan hian zanria chu ina ani lo mundanga ei tora wasomin chumi hnuwa chuan kara mun nuam dewa an kaltur thole chumi hnuwa gurudwara a kaltura rohman asiam tho chu awashila gurudwara hi siksa khozoi to tan chuan an pathian an biak na mun ni in Christian ten biak in kan hmang ang mai hian an hmang ve ani ome an hming po hian omzia chu nei ve in chumi chu guru te chena ti emo guru te in emo ti na ani maya ti chuan hetia a pasalina chodun puya a som thu priya hian a hria chuan alom hle maya a pasal motor chuan in siam tawatin zanja ei tur hian a fapa komni mi nei sanen chuan an chuak ta ngala hemi hnu lokian restaurant po chu bathling tawatin zandar som pakhat le achan vela zanja chu an eita a anei khama chuan an kar Maruti restaurant mun theng thode upan tora in khal chuak le in hetia kar an chuan lai hian priya chuan a fapa chu amal chunga mothil tirin an pahni chuan late ngai thla in thil te chu an soidun malmala hetia kara an chuan chung zong hi dar som pahni atanga dar ni li achan vel ni in hemi hnu hian an chung kwa chuan gurudwara Bangla Sahib chu an pan ni a helai gurudwara hi Delhi a chuan alian ber le alun ber ni in India rampum puya po mun lun ber te zingami an hial ome chutiang chuan pangka satinu pa chuan chulai hmuna chuan hlim takin darkar khatbel hun chu an hmangta ani hemi hnu hian jinglam darli October ni somni panga kumsang ni som pasaria pangka sati chungkwa chuan chulai hmun chu chhuasan in anin lam chu an pan leta a pangka sa chuan kar chu khalmekin anupui le afapa te ero an chawve to ema wangin kar chunga chuan an lo mu hil borbora hetia an ho hun hi jinglam darli rito in kwa po awar lek to nge a ma se an in an thleng tep to ang ti ang vel Haidarpur metro station an thlen chuan akar chu herremin heta hian her toriang poni a chutia akar a herrem lai tak chuan damdo in hnai berlam chu pan an ngai tatlat mai pangka sa chuan man mo tak hian police te po chu bezuin hetia police te a shil hun hi jinglam darli le min somni vel ani a te chuan damdo in an pan theina hnai ber saros damdo in lam chu panzuin pangka sapo chuan a chungte a hriat ang chu an chan chen chu washilin accident an to tho chu awasoya chu vele chungko pahni te chuan an kalna hmun saros damdo in lam chu ron pan tangalin reilote ya anni po chu an ron thleng ve soita ani pangka sanupui priya chu liam torna ber ani a ma se doctor tu ma chu ama boipui tor hian an ron chhuak ta holo chota doctor te soidana chuan police an lo thlen ma chu an nina engma an ti thelo tho chu an soitlat maya chu thil an soyawan chuan chungko pahni mi te chu an thinrim tak zet ani ber damdo in chunga chuan boruak te chu siamin how to te po chu an boi pha hle maya ma se police tam chu ron che chaklavin chu damdo in chu an ron thleng zuya
amai ro chu hetia police an ron thlen hnu po hian an chung te chuan doctor tina an boi pui chu an be sei to tel nen doctor tu ma chuan priya hliam tor chu an boi pui tareng reng lo maya damdo ina thok te chuan zala doctor duty an lo thu chu an lo sei hial bok ani ome te chuan chutia en kol lo ani reng taka chuan reilo tia priya chu a hliam tor lo chuan a borol zui ta nge a hei hian an chung te ro chu atina tak zet ani ber chu lawa police po kha amuna khan an om ve reng kha ni a chutiang taka in shana chu an tha thiam theilo ani te chuan police chuan chung thil thleng te chu mutu pakhat awm ti sha in chu pangka sa thau kha ni a hemi hnu hian thu zo fia turin pangka sa chu an hena chuan an kolta a police lamina thil thlendan pangka sa an han zo chiana ani soidan chuan october ni somni panga jinglam darlia khan anu puile afapanien gurudwara bangla sahib atanga an ho tho soin chutia an ho konga chuan anu puile afapa chu kar chunga chuan an muthil thu soya te chuan chutia thamang taka anin lam an panzel nuwa kongkwal lai an thlen hnu chuan kwal tora an tlan man deuh lai takin Maruti Suzuki Swift car rong sen hian man ho taka ron tlan pelin chutia aron tlan pel hnu chuan an ma chuan aron ding ta thut maya chumi hnuwa car atang chuan mi pakhat thinrim ti hriat tak hi ron chhuakin chupa chuan pistol ron kengin chumi sol chuan car chu aron panhnai ta a hemi hnu hian car chunga chuan driver thutna tanga lo tumin pangka sa chuan alo hlau im ema ma se a driver omna lam chu ain kaltla ta wangin a pistol ken hmang chuan lu tumin dar thalang chu aron chuta a chutia aron chutnu chuan atopa topa dar thalang po chu ron ke in chu an thoma chuan creative no fa po chu aron harvele chi a chuta chu mi sol chuan pangka sa chu achala silaya tin taringin prey po chu alo hlau thong le maya ma se pangka san silai chu chu saktuma theitop chu a lo beile tin chutia anin chona chuan mi sol chuan silai chu a met per ta hlo mai chuta chuan prey zok chu ron ka fu in prey chu a ngonga chuan a kap ta a chu mai ni lo avoi ni na po chu ron met per le in achal amit bul dewa chuan aron kap le a heta hian avoi thum na po chu kap le ma se amo chu pistola ata na wangin a kap theita lawa ma se a kot mang chuan pangka sa chu labe chhun chom rengin a theang anga pangka sa chu a soi sak nuwa kara chuan lut le in atlan bo ta dei ni in a soita ani he thil thleng hi media lam chuan an ron share vele an soita loi loi maya tv a te chuan chhuata so sawin an chhuana chuan kumsom thummi me se pakhat chu melshiat lo pakhatina aka hlum tho chu an puang ta dum duma te chuan priye ron chu postmortem ani hnuwa police chuan priye ngonga le amita chuan silai mu a om tho chu soin heiba ka hi chuan hliama tor lo ni in an soi boka hemi hnu hian police chuan pangka sa chu tun hnaya melma ani le nei lote chutiang anga an chunga ti du tur ang a hriat le hriat lo te chu an zot lia hetia an zona hian pangka sa chuan tun hnaya thomhnu zorna sumdona adin tho soin he asum dona masa hi a hlotling lo hle maya chumi wang chuan asum dona chu thlak le in restaurant chu asiam le a atira chuan he asum dona hi a hlotling viau kha ni a ma se hun a re hnu chuan an hlok lo ta tel mai chutianga an sum dona atlak chet ta ka wang chuan pangka sa te chuan poisa an puk angai ta tlat maya chutianga poisa puk te an ngai ta ka chuan poisa puk na tur te chu ngai to in ariru chu aseng chhole ta a ma se heti lai hian an then se thariana chuan khopui pakhat soni pat an ti chomin chuta chuan cycle siam chuak to company lian tak oma chumi company ami te chuan poisa apung omin an puk tir thin alo ni a te chuan chumi hian atang chuan pangka sapo chuan poisa chu apung oma puk ve in he poisa apuk song hi abel khomin cheng no nga lai ani a chu poisa chu asum do na chuan pe pung tora da thangalin un rei lo te a chuan a hlo chhole mai the chu ain ringa ma se chu asum puk po chuan pangka sa te sum do na chu a chan zo ta ho lo hemi wang hian a poisa po chu a rol the ta lawa apung tila chu tamta tial tialin an nu a phe chuan million li lai a chuan a kai chhota dora chu chapa chu te poisa a pun tak tuwa chuan a batna tila chuan ron ching fovin pangka sala chu rol thei tur ang hian der mai silo
te chuan chutia an thin pua pek tur ane thei mai lo ta ka chuan asum puk na te chuan ron vovin an poisa chu an don wata chuan an du ai rap thlaka an che thei thu an soi ta hial mai ani ome heiba ka hian a soi zel danin October thla kumsa ni som pasari tir lama khan a poisa batu te zinga pahni chu an chen ina chuan pangka sak motor hian anon kala ma se pangka sa chu lo om lovin an ni chuan anu pui fanau te hna a poisa pok chu a pek nge tur ani thole a pelo ni chuan a hnuwa boina an to thei thu te an ron shel ni na soya te chuan heng thil sang sang wang hian police hna chuan amirin helti ber chu heng a poisa pok na te hi an nia chuan angai ta mi mai bok ani chu mai ba ka he thil hi rin hel thei tak turin car sen pangka sa te be tu khalkha Haryana number plate alon chia bok nen police lamtan takpo hanrin hel chu thil ol sam takani a tin ache dana chuan police chuan he pa hian thatur nge in pangka sa te hi a be ni in a hria thei boka pangka sana a soi zel danin silai chu voi thum ka po ni in riai taksa khan silai mu pahni chu mu ni in a pathum na ero chu silai khan atang tlat ani kha pangka sana amirin hel pathum de chu police thena chuan an hming chu zialu ngal ni in chumi hnu chuan Delhi police chuan sonipot lam chu an pan zui ta ngala amai ro chu heti mek lai hian pangka sa poisa puk na te hian pangka sa no pei thi na te chu lo sha in hemi wang hian an mani chu rin hel zinga an don ti chu an lo shi ve ran maya chu mai ba ka an mani ta na ngai thlak shi tur khopin pangka sala chuan media sang sanga chuan thil thlen dan le amirin hel tin lam chuan alo pang dum mai boka hemi wang hi anima na pangka sa poisa puk na te po chu rang taka lawin thiar fi hleimin an lo pi bo de ya te chuan police sam chuan Haryana license plate ne Delhi ro kal chu an han chui chiang li a ma se heta po hian van ne na chu an la nei thei mi ulo October ni somni parok jing alo ni chuan pangka sa chuan priya ye an postmortem chu lo ngakin hemi zot lam vek hian priya po chu William zui anita ani te chuan he case ngai to ani mek lai hian police lam chuan thil pakhat chu ngai to chhuakin zona pakhat chu aron piang ta hlul maya chuta zona chu engwang nge pangka sa poisa puk ter to te khan tha an tum kher ti ni in mi in poisa apuk ter te chuan tha emo tinat an tum na ri ro chu an re thiam che lawa tin thil dik tak pakhat an che chwale tak chu chutia an ma ni poisa puk tu nge an tha chuan a poisa emo a rol to chu an tiral don ti na ni a chu mai ba ka danin a don ti chu an ri thau om sia hemi wang hian police chuan pangka sa chu heng a poisa batu te hian lo vo ma se tha kher chu an ta na omje om lo le lok na om lo ani te chu an shekar om sia ti in an ngei to a te chuan police chuan pangka sa te be to chu pangka sa hian a ring sol ni anga yin an ma ni be to chu mi sol tu emo chuan an ngai ta mi a hetianga rindan ani na chan po hi jing lamdar khada changa darli in kara hian miswal mi rok ching hi helai huna hian an tam thin thu an shet wangani a tin police chuan heng mi rok mang te hian pangka sa chu an le pel photanga chumi hnuwa an ma ni chu rok an tum ani chu an ring ta bera te chuan police chuan he an nge dan pakhat hi chui chiang vele in an hmalak na masabira chuan Saros hospital a thok te chu an kom ta a hi achan po priyai a thi hnuwa huma sabir tu kha an ni wangani te chuan hetia police na damdo ina thoktu te an komna hian thil hria chho thar chu an nei ta hlau mai chuta damdo ina thoktu te chuan priyai an ron shwai hian a thil nei hlu ang atlero te apar se chu a bolo thu an soile thlat maya hei mai ba ka pangka san anupui damdo ina alo shwai hian priyai phone le abek te chu akara khana umti chu ni a chung thil te an shat nu chuan police chuan mak an tim ema hemi wang hian an thei top chu chwal in lom lian deuh tim pahnia chuan in thenin pakhat jok chuan poisa an pu ka te chu an zon lain police lom pakhat ve thung ero chuan CCTV footage pangka sa te chung ko ina October ni somni panga a an kalna konga omsong song chui chian chu an na anita a heti lai hian police officer pakhat chuan pangka sa chu poi khoina chuan hroi ve thungin heta hian police chuan pangka sa chu thil thenalai tak chu zo pa in abul hnai kong vela thil zor te po chu thu zo fiana an nei ta bok ani te chuan thil thena hmun laia omde chuan
silai ka puak ri le anua mi pa au thom an hria tho chu an lo sei ve boka ma se atwa ma ero chuan ataka an hmu tho an sei lo thung police chuan chulai chhevela camera october ni somni panga jing lamdar lia inform the so enfiali ta vekin a thei ang chuan ma chu an la le ta chara amero chu van doi thlak takin heta po hian camera te zinga pakhat ma chuan poi khoila chu an lo la fo ho lo maya chutiang ani ta ka chuan police chuan thil thlen nan chu pangka sa ho chuan siam le in etia an ti na chan po hi poi khoina chiang zo ka an hriat fia thena na an ti thin ani a hun masalama po thil thlen dan tik tak te po an hriat the pha to hial ani ome le chuan october ni somni paruk zinga tang chuan police chuan investigation chu tan tak ngalin hita hian pangka sa chu Bangla Sahib Gurudwara atang chuan chhonon tir le ani a chuti lai mekin police chuan pangka sa che dan chu uluk taka lo in fein thil hote anga ngai tor pangka sa kong zote atlan chak zong te kong laka adin za thaude chu an lo chin che thlap thlapa amero chu hetianga anti chung po hian masona engma chu an hmu bel tlatlo hemi hnuah hian police chuan pangka sa phone call history te chu infial in heiba ka hian amale priya chung te chu tho an zot fiale ta a hetia tho an zo fiana hian police chuan thil thar chu an thi chuak ta hlo mai pangka sa mi maluna chuan hriat bel chu nein hengzing a hian pakhat chu priya nu le pa te hne atangin alo ni a anni hian an soidan chuan pangka sa te no pa inkar chu a that lo thin thu le thil hote te a an no pa a anin ho thin thu an soya te chuan police chuan chu thu an hria chu bo zoi tum le in engwanga an no pa inkar chu thalongi ani ti chu hriat an tum ni a chuta an thudon dana chuan pangka sa chuan a dor chu zanlaidar som pahnia te khar thinin chutia a khar hnuwa po chuan inlama chuan ala hongai mi alawa hemi wang hian anupui priya chuan a pasal chu ngai zong dang neya ring hlelin chu a rin helna chu a hnuwa phe chuan a dik zia chu alo lang ta che bok ani pangka sa chuan me che pakhat ai sai an ti chu lo ngai zong in ani hi zai thiam tak ani a etianga a zai thiam em awang hian pangka sa dora te chuan ron zai thinin an pahnih hian an thok dun zui ta a ti chuan chutianga ni tina in hmu fo ta chu pangka sa chuan kopui ne rang chungin alo ngai zong ta ani hei hi police po in pangka sa phone call history atang hian an chen zui nge ani ome ti chuan hetiang ani ta ka wang hian pangka sa te no pa inkar chu a thalo ta hle maya an pahnih chuan in hau ta de urengin priya chuan chutianga a pasala umawang chuan shiom ati tak zeta amairo chu hetiang hian har sana tok ma se tu ma chu a shil lo thunga anu le apati tak tak po hi a shil lo hial ani ome amairo chu a pasala chuan anun dan pa ngai chu la chhun som zel rangin hemi wang hian tum kha chu priya chuan anu le apati chena lama hun engma chen tur hian akal san dei ani ti te chu police chuan an the chuak le ta zela chu mai ba ka police team dang te po chuan poi khoina thlenna hmuna thil sang sang te so lo la zir chiang ve rengin wane thlau takin anni lampo hian masona thar chu an lo nei hlo maya anni chuan cctv camera pakhat riai thina chiang taka lana chu muchwakin he camera hi damdoi dor tol thana thlenna bul hnai luka omatanga hmu ani nge a le chuan police chuan chung cctv in jingdarli bor vela athla lo lak chu langalin chu thla kan dot hnu chuan police chuan an pu te hna hian enfia torin an thon le ta a he camera ina thla alaka hian police tan chuan har sanalian tham chu aum lawa pangka san asoi kongkwal te chu he cctv a hian chiang takin alang bok ani te chuan cctv an indik na chuan police chuan pangka sakar chu hmu in uluk takin an inta a ma se heta hian thil dik lo chu an hmu chhuak tat lak mai chu cctv footage sa chuan pangka sa chuan wal angai na lam chu a kar chuan a pan ti hmu thei ani a ma se chutia a pan na chuan kar chu a kwal a thlen hma lok hian konglai a tak chuan dingin chuta chuan kar chu minute khatle second som level chu ading ani ti le chumi hnuwa chuan atlan chhun chom ve le mai ani ti te chu chiang takin alanga ma se cctv atang chuan pangka sa thil soi ang chuan kar dang chu chulai hmuna chuan aron kalmia lo ti an hmu chuan mak an ti le maya cctv footage a chuan pangka ra kar chu reilo ti chung kong laka chuan ading ti chau chu hmu ni in
chu po chu a hnua akal le mai kha ni a chu mai ba ka CCTV footage an en na hian pangka sate car local ma emo a hnua po hian car dang reng chu konga chuan an ron kalmia lawa ma se pangka se soidan ero kha chuan car senina a ron tlan pel thule a hnu loka van doina a thlen thu a soi ani kha le chuan pangka sa thu soidan anglo hlir chuan thil chu a thleng ta chu ni a heta zona lian tak om ta chu engwangin nge pangka sa khan konga akwal ma khan akar kha ati din ti le engwangin nge police hena khan do ta soi ti so shiat acha kom ta le maya le chuan thu dik chu chui chuak torin police chuan october ni somthi parok chhnulama khan pangka sa chu police suna chuan an kaule ta ani ma se hetia an kauna chan hi pangka sa chuan ti dan panga ya ve mai chuan lo nga yin an ring hlelang ti po ngai to lo chuan an ko la changa reilo te police station chu aron thleng sui ve maya amai ro chu police na an lo so ma sak ber chu engwanga police chu do shil nge ani ti chu ani ta tlat mai police chuan soi chhun zom le in ama nge chu kongkoi thlen ma a akar ti ding to ani thole midang kar allo ka lo tho chu an lo sei ta mia maya ma se hedi chung po hian pangka sa chuan ama a athu soi kha lawong rengin police chuan thil an tha chung po chuan pangka sa chu ala tang na sapya maya thil thlen dan ama a soi ngai bok kar senina atlan pel thole chuta tang chuan mi pakhat ron kalina aron be tho chu ala soi ngar ngara ma se police ngai dan chu ani tabi khau lang mai damdoi dora changa CCTV footage an hmu chu pangka sa chu hmu ter tangi nge in he thil hmu hian pangka sa chu a hlau thong ta em em maya anu a phei chuan police ten thil engkim an hre to ti chu hre thiam mai in ati ngai na hre lo chu a tap ta rengot mai ani ti chuan reilo te hnuwa pangka sa chu police ma chuan in pawng zuin chuta chuan anu pei that to chu ama nge ani tho chu a pawng tangi nge a hetia police hena tol that to ani tho a soi hnu hian pangka sa chu police chuan thil dang chu sot le in engwanga chutianga anu pui chu that nge ani tho chu an han sot le a chu vele pangka sa chuan thil thlen dan zong zong chu police hena chuan a soi vek ta ani atira pangka sa chuan thomhnu lama sum do na chu aneya ma se chu a sum do na chu a hlok lo bia mai nen a top lama phe chuan a chan ta hial ani oma hemi hnuwa hian pangka sa chuan puisa tho chwa dan dang chu ngai twal in chutia angai to na a sen fe hnuwa chuan restaurant din mai chu tha in a sheta a munrem chang tu zongin anin bul hnaya tak chuan a hmulawa ma se pangka sa chuan har san dang chu a tok le tlat mai chu a har san chu sumlama ni in pangka sa chuan a sum do na thar tan tur chuan a sum nei chuan a tlin lo tlat maya hemi wang hian anu pui priai nu le pa ti puisa chu pok wadilin priai pa po chuan a lo rem ti ve maya ma se pangka sa wan doina chu akal tlong chho viau ni torani chu a sum do na thar po chu atla chhele ta viau mai atira tang phatin an dora chuan chuang kai chu an tlem thei em ema hemi wang hian anu pui priai chuan a pasal pangka sa chu thuron pe in chu a thuron chu an dora halolu te an tam theinan an dora chuan zai thiam zai tir turin thuron a pe a heta anu pui ngai dan hi pangka sa chuan lo pompuin zai thiam zai an restaurant a an om chuan an lun po an ringin mi pu ina nuam an ti ve chu a ring hle maya ti chuan pangka sa chuan an restaurant a zai theitur live music ti theitur chu ngai to chuin me che pakhat ai sai chu a mu fu ta hlau maya ani la hi anuna har sana tok chho alo ni bok nen zai tur chuan a in chiar to thei ta pik lawa ti chuan pangka sa chuan ai sai chu an restaurant a zai tur chuan chhor ta ngalin an sum do na chu be se na sang tak nen chuan an kalpui le ta a ma se ai sai zai thiam na mi po chuan pangka sa te sum do na tla chhia chu a chan chhuak thei bik tlat lo hetia zai an am hnuwa po hian an dor chuan lun pha hnekin tlak chet lam chu panchun zom zelin pangka saril ro chu a ha thin em maya hemi wang hian a sum do na channan puisa mi pathum hne na tang hian cheng noi nga chu a puk ta a heng a puisa puk na te hi sonipat khwa omni in sonipat hi haryana a khopui pakhat ani nge nge a chu chapa pangka sa puisa puk na te hi pungtam tak nei ni en chu hunrei lo ti chung ani le ngala pangka sa puisa puk hi soita kang khan million li lai alo ni ta dora le chuan he puisa a puk hi pangka sa chuan ris chu ala to ti chu hria thein a chan chu he puisa cheng noi nga a puk hi hunrei lo ti chunga a pun wak thei wang khani a
soitak ang khan heng apoi sapok na te hi sonipat khwa omni hlomin helai sonipat hi Haryana a khopui pakhat ani nge nge a ya chuan pangka sapui sapok na te hi apung tam tak nei ni in cho hun rei lo tak chhong ani le ngal bok nen apoi sapok chu million li la ya chuan atling ta dor maya he poisa apuk po hi pangka sa chuan ris ala to hle ti po chu hriat thei ani a hi achan po he poisa cheng no inga apuk hi hun rei lo te chunga apun vak thei wang ani ti chuan be se na sang tak nen pangka sa chuan asum puk chu asum do na restaurant a chuan a hmang chui ta ngala ma se abe se ang chuan thil chu akal thei ta bik tlat lo mai hun akal liam zel hnuah phe chuan apung chu tam tu tel telin atira noi nga chau kha cheng noi somli la ya chuan a chhota dor maya chu chapa apung na tela chuan poisa chu mulia theilo an hlo tak ema bangin pangka sa chu an poisa ba rol tur chuan an ron shel ta fu maya pangka sa po chuan poisa chu mong changa arul thei tur thole antana har satna asiam no tur thote lo shil thinin a thei ang chuan ma chu lak ve atum thote lo soya ma se malak na engma ani thelo awangin a poisa puk na te chuan an ring zo che to lo ani ma na an ina te chuan hemi te pati hi an vakal ta hial maya thil omdan sha chiang tur le an poisa chu an hmu ngei thinan pangka sa chu an banor ta a ma se hetiang khopa ba ina ati boilai po hian pangka sa chuan ril ro ha na ani lo emo ti mai turin thil dang alo la boi pui tlat maya chu pangka sana zai tur aroi ai sai kha ngai zongin an pahnih chuan anin kop tlat maya chutiang chuan pangka sa omdan chu adik lo sotin napui fanau ani to ba ka asum do na pahnih lai chu tla cheto in ba in abo boina sai ema ma se chu ti chung po chuan ngai zong dang la din anupui chu arin omlo san thei ani heiba ka hian priyai nu le patina an se zel danin pangka sana nopui ani nu a hian ngai zong pargubel ani to angin an soya ado chuan anupui chu kalsanin midang ani thei viaw ani ome ma se a then du bik tlat lo hetia a then du lo na chan po hi thil pakhat omin priyai nu le pati hian pangka sa hi sum le pa ya hian an puina sa thei em ema hetia van doina an to ma che po hian pangka sa hian apu zonte poisa hi cheng noi li lai lo puk sakin anupui chu then che se chuan heng poisa zo sai te hi rang taka aru le vek angai do na chu pangka sa chuan ani lo cheng hle boxi nen nei a hnekin ai tamrol tur ala nei le zok ngal ani kha amai ro chu pangka saril ro chuan ngei dan thalo tak chu ron lutin chu angai to na chuan anupui priyai chu ai sai ne na annom don theilo na lian bera chuan angai ta mi a chumi wan chuan thorok dan tur chu ngei to ta char charin chutia ngei to na a sen ta ka chuan anupui tha dan tur chu angai to chhak ta a pangka sa chuan ro man semin anupui chu zana thui taka kar an tlan pa tha me so tumin chutia a tha chuan amo po ber tur te chu a poisa pok na te kha ni tur chuan ro man na ani ta alo ni ni chuan chu a ro man chu mi te po chuan an oi mai chu a ring hle maya a chan chu a poisa pok na ten ama chu an bo ti hi mi tam takin an ria ti hi a hre renga hetia a poisa pok na te rin hlel ani chuan ama po chu an ti boi chun zom chu a ring vak lawa he mai ba ka priyai ber a thi to chuan apo zon te thena poisa a man sakha rul angai donin a shilo ta boka chu mai ba ka anupui ber a thi to chuan adu du huna abial nu ai sai nen khan annom dun thei kha a ring hle boka ti chuan hetia ro mana fil fai tak a sem nu hian pistol lein he a pistol le hi a thian pa tho monu an ti chuni a hetia pistol a le nu hian pangka sa chuan anom na bul hnai dewa CCTV ina a hmu theilo ni tur mun chu zong le tangat ngatin kongkwal kan soi kha a hmuta ni inalang he kongkwal hi Haidarpur metro station bula omni in he kong hi pangka sa hian alo mel shet ve to viaw ni turani ni chuan he kalkong mai ba ka hian anupui a tha hun tur tak te po pangka sa hian dong fil vekin thil thlen dan chu atir lama kan suyang kha ani tamaya arwa mana chuan gurudwara a kalpui photile thil dang khani en pangka sa chuan kar selina aron tlan pel thotile chumi atang chuan mi pakharon chuakin anupui aron ka thoti kha a phwa chaw vek alo ni rek maya pangka san police hena athu soidik om chon chu kar chunga anupui le afapa anmu hi lai kha ani ome ni chuan anupui mu thilai chu pangka sa chuan hunrem changa lo mangin
a thian pa bula pistol a lei hmang chuan a kap si ta ngala hemi hnu hian ama kartuk verdar thlang nge chu ti chhelin hetia thil atina chan po hi engdang wang ani lo a thil phwa chop te kha a oi om thena na ati ani tabera heba ka hian silai mu pathumna chu silaya atan thu te asoi ni kha ma se akap tu kha ama ani miaw wangin oi chi po ani lo top ome te chuan heng thu police tena an nge thlak nu hian riai thina chu an ching fel don ta a pangkasa ain puana tanga darkar somthum paruk nuwa police chuan thil chu ti fel thei ta hlovin police sam chuan pangkasa chu district court a chuan an hruai ta ngala heta hian police chuan pangkasa thu soite chu felfai taka chen chha vekin pin fiana torte po chu an dap khom ta hlom boka ma se heng zinga apoimo ber tur anjin pangkasa pistol a thian pa hne na tanga a lekha a omna an shilo tla chuni ome pangkasa soidan chuan pistol chu konglaka a pai tho soya ma se police na an han chhe chuan an hmule mi chong si lo hemi wang hian police chuan he khisa in hnam hnoi dangte anom ma na ti in team som pakhata chuan anin chen le ta a heng hian fin fiana le thil dang dang boy pui chun zamin heng police team pakhat hian pangkasa pistol le na monu chu an ba mu takngala adang hian ISA chu ba mu sui le bokin ISA chu kota thu shetua te po chuan atang hial bok ani ma se ISA soidana chuan pangkasa ne na anin du thu le in ne hial an du thu chu asoya amero chu anupui tha du hial khopa rilru aput lo thu soithung ti chuan pangkasa hian poisa abatam ema wangin anupui hial chu thatin annu pa inkar a boiba ka ngai songte ani san boka atopa phe chuan wandoina na satak achunga hian a thleng ta jok ni ina lang te chuan ko chuan pangkasa chu dam chunga tang tora shimin parol po a chuak theilo tur chuan a shimta a he thil thlenga rap thlak tak pakhat chu pangkasan anupui a thatlai mutu om chun hi a fapa kum hni mi lek nei sakha ni a tin priainu le pa te chuan ko tlama chuan pangkasana shimna na thei angber khai hlum emo tam chunga lungina tan chu an du ber ani thu soin riai fapa an tu pa chu api le pote pula hian ton thleng hian ala om shi ta ani